so Lassi ni ava mel tra en te uso enin ahar ngei midlak so ahar ngei sel na ture nga omlo hey Nula du ini star ini Ngaih ini Hmangaih ini sawisel chung chuangi nang khing tawk an la piang ngei I tra fal ilang sar fal val din mit ila chiang I Hmangaih chu mi vannei chung chuang an chhia ti tu che chu ado nang chu dam chhan chauh nilo thih chhan tlak ini val din hian itani ang chak ngei